Presbyterian English School khawruhlian vengthar hi kumsang ni panga khan khawruhlian vengthar ko shanin khotlanga lo changkan nan le khalai ten mahun engzok an nei theina tura thil tangkai tak ani beisaya an din ani a venglai li thombeng chheina ti boi silo pathian biak in Syria la he school hi om ani avangin no pangte zirna pia lama an rilru na satakin akai hruai tel ani Medium of Instruction English ani angin no pangte English mang tura nor ania zirlai te mei ni lo zir tir tu thlengin English bak man ngai lo na school tha ni he school hi din ani tirin school changkang le tha ani hal mei lova ma te son chhozelin he school atang hian lo thlin na le result thatak nein mitam takin he school hi an lo chhuah san to bok ani andin tran kumsang ni panga atanga kumsang ni sompali thleng chu nursery atanga class 8 thleng hon phot ani a khotlang in hlok puin zirlai thiam tak tak an om tan noka kumsang ni sompali atangin high school hon tran le ani a zirlai no pang an nu le pa le kaushan te tang sau sawin kumsang ni somparu ka tang khan class 10 matric an exam beta ani zirlai by hat tir mei ba ka hriat thiam tir zel hi he skula anin zir tir na kalpung nget tak ania Presbyterian English School reng chu school dang anglo taka nei tu shan omlo ko shan ta ania zirlai nu le pa te le zirlai ngei te nen lam anei tu an ni vek mai ti na ni chu hei wang hian staff te le zirlai nu le pa te tho ho na tha em a eng thila poni se zirlai nu le pa te anin ti nei tu em thin ani he skula hian zirna mei ba ka no pang thiam thil nei talent nei thatak tak te zon chhuah thin an ni a item hlim om tak tak in lam siak in zai siak lem in zia siak essay le article in zia siak khufing to in zia siak te le kan soi bak thil tam tak te no pangin an thiam zong an lan tir na hun siam sak an ni thin no pangte hrisel na le taksata na thatu ngai tu in sport le pui thin an ni a in fiam na lama he school atanga chhuak sang tak thenga kal no ta te po soi tu no bok ani Presbyterian English School khawruhlian vengthar hian voi ni kumsang ni som pasaria le kumsang ni som paria ta te class 10 matric result za lo nei to a za an pass lo tumpo hian no pang pahni khat bak fail an om ngai meu lo ani
he school a hian principal Jonilal Rodonga kai hroina hnuaia zirtir tu som pahnih te nen school hi enkol ani a zirtir tu thiam tak le experience nga takina an enkol na hmun ani avangin school chiah ani thei lo hrim ti ina kan sei sual om lo ve car bultan nan zirlai te in khom puin devotion man pui thin an ni a no pangte an zirlai mei pia lama pathian thule thu tak te shilin la te an sa ho thina an taksa le rilru mei ba ka zirlai te tharau nun thlenga kai hruaina school tha ani bok hei mei ba ka hian kartin na thona hun tha WE siam sak an ni boka he WE a hian no pangte thiam thil engemo nakin hunata na an chhor tangkai zel tur chi zir pui thin an ni a zirlai ten an hlok pui le ani he school atang hian lo tin na changa result tak nei an lo nual to an ti to kha kumtina matric result nei thapol an ni de orenga kumtina sinotina siam matric exam apia nga distinction na pass chin te ta na lo man lo siam po he school la lu te hian an lo la nual to ani zirlai te hma khuwa thlirin an nakin hun turata na poimo activities chi sang te ti pui thin an nia march past te le exercise step by step a ti chi te thlengin zir pui thin an ni no pangte an ni tuma zirin advice sang te pek thin an nia an ma hunata na poimo tura piang chu he school a hian an ti de uvek kan thei ome sarkarina zirna atana dana zamte za tak chungin he school a hian tai mataka na ho an thina he mei ba ka hian zirlai te an ma thira zaw zel theinan outing hunte nei pui thin an ni a mun sang te tlo pualin mun poimo tak te an lo tlo to thin ani heng kan soibak te po hi Presbyterian English School hian ming thatna tam tak anei ti kan ria a ama ero chu awain kan ron soivek seng lawa soivek sen po ani kher lawang I hun nei rem chan huna te han to vela he school hi ang taka tha nge ani a no pangte admit nge na chi school tha ani zia nangma nge in an tia ve le I'm happy to read